Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u, Genesis bung hnih. Tichuan, lei leh van chu an chunga awm ho zawng zawng te nen chuan siam zawh a ni ta a. Tin, Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu a ti zo va, ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan, Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a. Chumi niah chuan Pathianin thil siam zawng zawng, thu ngawta a siam leh kuta a siam te chu a chawlhsan tak avangin Eden huan lei leh van siam dan chu hetiang hi a ni. Lalpa Pathianin lei leh van a siam ni khan lei a hnim reng reng hi leiah a la awm lo va, lei a thlai reng reng pawh hi a la cho hek lo. Lalpa Pathianin lei chungah ruah a la sur tir si lo va, lei lettu turin mihring lah an an la awm hek lo. Amaherawh chu lei atangin chhum a lo chhuak a. Lei chung zawng zawng chu a ti hnawng thin a ni. Tin, Lalpa Pathianin lei a vei vutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a. Tin, Lalpa Pathianin chhak lamah Edenah chuan huan a siam a, a mihring siam chu chutah chuan a awmtir ta a. Tin, lei atangin Lalpa Pathianin thing mit la tak leh ei mi tinreng a cho tir a, nunna thing pawh huan lai takah chuan a cho tir a, a chhia leh a tha hriatna thing pawh. Tin, Eden atangin huan ti hnawng turin lui a luang chhuak a, chuta tang chuan a peng darh a, peng li a lo ni ta a. A pakhatna hming chu Pizon a ni a, chu chu Havila ram zawng zawng hualtu chu a ni a, chutah chuan rangkachak a awm. Chumi rama rangkachak chu tha tak a ni. Chutah chuan Bedolak leh Beru lung pawh a awm. Tin, lui pahnihna hming chu Gihon a ni a, chumi chu Kus ram zawng zawng hualtu chu a ni. Tin, lui pathumna hming chu Hidekel a ni a, chu chu Asuria ram chhak lama luang chu a ni. Tin, lui palina chu Euphrates a ni. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huanah chuan a enkawl leh a veng turin a dah ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan, Huana thing tin reng rah te hi i duh duhin i ei thei e. A chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la la in i thi ngei tur a ni tiin thu a pe a. Tin, Lalpa Pathian chuan, Mihring amah chauh a awm hi a tha lo ve, amah tanpuitu tura kawppui awm mi ka siam sak teh ang, a ti a. Tin, Lalpa Pathian chuan leiin ramsa tinreng leh chungleng sava tinreng chu a siam a, an hmingah eng nge a vuah dawn tih hriat nan Adama hnenah a hruai hlawm a. Tin, thil nung tinreng te chu Adama'n an hminga A lo vuah apiang chu an hming a lo ni hlen ta a. Tichuan Adama chuan ran zawng zawng te, chungleng sava te, ramsa tinreng te chu hming a vuah theuh va. Nimahsela, Adama tan chuan tanpuitu tura kawppui awm mi a awm lo va. Tichuan Lalpa Pathian chuan Adama chu tui takin a muthilh tir a, tichuan a muhil ta a. Tin, a nak ruh pakhat a la a, chumi ai chu tisa in a awhphui tir ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan Adama laka a lak nak ruh chu hmeichhia ah a siam a, Adama hnenah a hruai ta a. Tin, Adama chuan, Hei zet chu ka ruh ang ruh nei a, ka tisa ang tisa nei ngei chu a ni. Mipa laka lak chhuah a nih avangin hmeichhia tih tur a ni ang, a ti a. Chuvangin mipa in a nu leh a pa a kalsan ang a, a nupui a vuan ang. Tichuan, tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Tin, Adama leh a nupui chu an pahnihin saruakin an awm a, an zak lem lo va. Lalpan kan Bible chang chhiar te, ngaithlatu zawng zawng te tan mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen.